Vawiin hi August ni 31 2024 a ni a, thil tur zawng zawng te inzavai inchibei leh vek ule. Tun tumah hianin news lungchhiat leh thinrim thlak tak mai kan ngaithla dawn a, engpawh ni sela Mizo nula Vaipa in a sawi sak chungchang a ni a, thukim chang zawk ngaithla ta ila. Mizo nula sawi sa in kawngthlangah a paih. Thual thu daia Mizo nula sawi sa a kawngthlanga a paih hnua kalsantu truck driver Ali Ahmed kum 25, Akram Ali-a fapa Rasket khua Cachar district a mi chu nizan khan Siaha Police ten manin nizan khan Lunglei Police Station panin an chhuahpui a. August ni 28 sa ni 24 Nilaini khan Lunglei atanga Lawngtlai pan sumo pakhat chu Thual thu khawdaiah nula pakhat a hming thup sak chuan phar dingin harsatna a tawh thu a hrilh a. Sumo driver chuan thual thu-ah phur thlengin thual thu leh lunglei inkara service sumo Pu Bi Lalthazuala chuan nula hi lungleiah a phur thleng a. Police station-ah hruaiin police te chuan damdawiinah an hruai nghal a ni. Thual thu atanga Lungleia nula tawhsual tawk phurtu Pu Bui Lalthazuala chuan nula hi na taka kutthlak a ni tih hmui hmai atangin a hria thei thu a sawi a. A mit leh a hmai te a vung nasa hle tih sawiin a mit lehlam chu a vung zual tih a sawi a. Kut tuara kalsan ngei a ni tih a hria theih thu a sawi. Tawhsual tawk nula chuan Siaha lama kal tur truck driver nen chuan inhmelhriat sa an nih avanga zui a nih thu a sawi a. Thual thu khawdai atanga hawsan a tum avangin driver chuan kut a thlak ta niin a sawi. Mizo nula hian kut a tawrh hun hi thaw leh ni chawhnu lam a nih thu a sawi a. Motor kharphui vekin kut a thlak tih sawiin a bak a hriat zui tawh lo thu a sawi a. Chinchang a hriat leh chuan kawngthlang lamah lo awmin harsa takin a vak chhuak a, sumo a hmuh hmasak ber Lawngtlai lam pana tlan chu a phar ding tih a sawi a. Hemi chungchangah hian Lunglei Police te chuan a lirthei number hi zawng chhuakin Lawngtlai leh Siaha Police ten an hriattir nghal tih an sawi a. Siaha Police te chuan nizan hmasa khan truck driver Ali Ahmed kum 25, Akram Alia fapa Rasket khua Cachar District Assam chu an man a ni tih sawiin nimin tlai vel khan Lunglei lam panin an chhuahpui tih a sawi a. Harsatna tawk hmeichhe chhungte chuan CT scan result ah a mit ko ruh a khi deuh niin doctor ten an hriat thu sawiin Hmunpui lam panpui turin thu an rawn tiin an sawi bawk. A thinrim thla khawp mai a, kan Mizo hmeichhia ngei teng khanin Vaipa in lo phurin kut a lo thlak a ni a, a mitah hian a hnek niin a rinawm a, a chhan chu CT scan result ah khanin a mit ko ruh a khik thu kha an hmu a, mit ko ah khan na takin a hnek emaw a nghawk emaw a nih hmel viau mai a. Engpawh ri sela, enge an thu leh hla engtiang nge an tih thiam lo lampang kha chu kan hre tawh lem lo va, amaherawh chu hmeichhe awm nem zawk an ni a, hnam dang daih vaina ka tiang kut an thlak hi a thinrim thlak hle in ka hria a, kut a tawrh hun hi thaw leh ni chawhnu lam tunkar thaw leh ni chawhnu lam kha enge a nih thu kha a sawi a. Tichuanin engtin nge niang hmeichhia hianin an inhmel a inhmelhriat sa an nih thu kha a sawi a, chumi avanga ruala kal ve tam mai kha a ni a, khatianga inhmelhriat sa an nih kha chuanin hmeichhe tan pawh khan ngei ngam tak khanin han chuan mai kha a awl ve viau mai thei a. Hetianga lo innel lo innel viau nge nge nia inhmelhriat ringawt an ni nge kha chu ka hre chuang lo va, engpawh ni sela kutthlak hrim hrim hi a thinrim thlak a, tin Mizo leh Mizo anga pawh kutthlak hrim hrim hi engpawh lo ni ta sela dan hianin a phal lo hrim hrim a, chuvang chuanin nupa ah pawh kut inthlak hi engtin nge niang a mipa zawkin kut a thlak chuan case a awrh thei a, khatiang kha a ni a, chumi a nih laia nupa pawh ni lo khatianga inhmelhriat ringawt eng ang pawn engtin nge eng enge an thu leh hla kha chu kan va hre chuang lo nangin vaipa hi a huat enge thla la awm hle in ka hria a hnam dang daih a ni leh nghal a khatiang enge Assam Cachar district ami daih kha a ni leh nghal a. Khatianga kan Mizo pui ngei kut an thlak kha Police ten an man hma a mipui te ina lo tawn fuh kha a chak awm hle in ka hria. An ramah phei chuanin enge an hmeichhia te khu kut thlak ve ta ila damin kan chhuang an kher pawh ka ring lem lo. An police te pawn min man pawh a ni sela na taka kut min thlak a min vuak te pawh kan ring a, chuvang chuanin an hnam chhan so hun pe na em em a, ih enge hei hnam feeling an pe na a ni. Chuvang chuanin keini pawh hi hnam feeling hi kan pe na chho tan khawpin ka hria a, hei hi kan hmasawnna a ning ka hria a, lawmawm hlein ka hria. Chuvangin hetianga hnam dangina kan Mizopui kut an thlak ziah mai hi a thinrim thlak hlein ka hria, mahni lawkah pawh nge Meitei an ti nge khami khanin kan Mizopui kut an lo thlak tawh kha a ni a, chuvang chuanin a thinrim thlak a ni. Hetianga kan hnampui kut an thlak fo mai te hi lehlamah chuanin Mizote min zuam hle a ni tih a hriat a, engah mah min ngai lo. Mizo chu hnam chhan an pe na tak tak chuang lo va, engtin mah min ti leh tak tak chuang lo vang tih rilru kha an rilru a intuah tawh thin a, hei hi a pawi khawp mai a. Chuvang chuanin hei ai nasa zawka hnam chhan, hnam feeling te hi kan pek nat leh zual a ngai hlein ka hria a. Chuvang chuan theih tawpin kan tang rual a, an thiam emaw thiam lo emaw kan hnam pui a nih kha chuanin intan tham zel mai ila, kha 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 khan rah tha tak kha a chhuah zawk dawn a ni chu. Ti khang atang khanin e an dik lohna pawh an hnam feeling an pe na em mai Mizo ho chu. Chuvang chuan tih ngam vak chin ni lo tih rilru kha an rilruah khan a intuh ve mai dawn a ni. Chutiang chiah chu keini pawh ih enge hei Mizo rilru a intuh chiah a ni a. Vai te khu an thiam emaw an thiam lohna pawh in tan hram zel mai a. Chuvang chuan Mizo te hianin ih hei a kal tawh ten an sawi a, khuti lai Silchar ah te khuanin naupang te reuh te te nghal deuh deuh te pawh khu kut kut min thlak te hian tih let ngam vak chi a ni lo, a inchhan lutuk tih rilru kha chu an thinlungah a intuh tawh mai a ni. Chhan chu ih enge khami a nih vang khanin Khuti laia an ramah khuanin an vai ho khu kan ti tha ngam vak lo a ni. Chuvang chuanin kha kha kan thinlunga intuh tawh tlat kha tih ang chiah khan an thinlungah khan kan tuhsak ve thei a ni. Kha kha thatna lai kha a awm zawk a ni tih lai te kha kan sawi duh a. A thiam lo alawm tih vanga e engtin nge niang vai zawk an tan tham mai ang chi te hi heng te hi an enge pun lun tulh tulh zawk a an rilru ah khan maw ih e Mizo ho chu chutin an inchhan vak lo ni maw tih kha an rilru ah khan awm tawh mai thin a ni. Engpawh ni sela ih hemi atang hianin inzir chhuah tur pawimawh tak mai kan nei a tin ah kut a thlak nula vaipaina kut a thlak nula pawh hi dam takin lo chhuak leh sela damdawiin atang pawn Ti kha a hretu zawng zawng te pawh in tawngtaina te pawh kan lo hre theuh dawn nia. Awle, tun tum atan chuan ka tih zawng kha lo ni leh phawt sela, Pathian zara lo dam tha ula, video leh pekah ka inhmu leh theuh dawn nia.